tian zinga ka thowa lo bu fai ka thiana tianin a bo lo nge rang ram nung te chuanin bu fai ni lo te lom thina chuanin chaw ka chuma a phita hi tianin thawak lo tianin che mangai thina chuanin chaw ka chuma artu ka nga tiffin ka siama chuanin a chang le sausage te ka me le thina tianin me tur dang vak hi ngai lova chuanin bo hote ka keng thin boka chuanin purun var hi tianin ka chhuti pa ka thlak boka chuanin pickle tlem ka kenga rotoi pickle te matcha pickle te chuanin a tiffin hi spoon lian a leng thin lova chuang chuanin spoon lian hi ka da thanga chuanin spoon te pickle spoon ka kenga chuanin ti chuan lo chin thei don ta ni chuanin tiffin ka siam zo hianin polythene te ateng ka thun phota chuan polythene lian a ateng ka thun le a chuanin kha polythene te chunga polythene lian kha bag chuang ka thun le a chuanin ka charger ka phone charge na kha ka thun le a chuanin coins te ka ipte ka thuna chuanin light ko off a tube light ko off boka phoi boka chuanin sana ka pen ka kapte tianin ka da a chuanin ka silkat te le coins omang ante tikhanin ka la khoma ka kenga chuanin ka screen te ka te fire ka kor te ka spray a chuanin lowa ka va thumai ma chuanin ka phekok hruite ka suia uluk takin he ti ju ka te thina chan chu in pal buai te om the chuanin ka thomno sengte ka vomlu ta chuanin ka hanona toothpaste hi noi tam lutuk lo turania advertisement na velai chuan hek do kan man an du thina nan tianin ka ha ka nota chuanin aul same ma khatia ka mai ta not mal ngal boka chuanin ka sam ka mai ka phia sam gel kan hoya chan chu samro hi nal lo ema sam hi uluk turania gel hianin tianin uluk takin kan siamanga man mo turani lawa thil ti reng reng hi uluk takin film khuru takin kan ti thin turania abikin mi pasam hi chu kan nei lu ber te jinga mai chon katarmit ka voa bek samte kan siam le a chuan light ko fa Deadpool ka fo pa chuanin dustbin ka paya an chu mi da chun bo hote ke na mong changin engmai man mo tur ani lova kholai khuate chuan pain bo hote te ina chuanin ka bekala ka ban le lam hi a lo har theina ama khom mai chuanin kongka ka kala tala hi tihanin kongka le lam hi talenga kala chuanin ka chabi tianin ka kongsen zena tian thunna han ka kongsen han kan lawaya chuanin rora emolung te om chuan ka voma chuanin ka tlan che thina ni chuanin man mo takin ka kala step clear ani wangin step a han ma mo taka tlan thlaki ngai thina chuanin in pal thluk te po olama ro chukala in pal thlo pathian zara kan ti don nge chuanin ma mo takin office kal turin ka chuak ani chuanin taxi kan an lo ka lo wangin katlana man mo takin katlana ka pheko ko lo chia a anoi hianin aki artui zona hamra bar lo ma he hianin kasiam man do silo ka paya chuan kong pui ka ong pui a hian hianin auto rickshaw kan changa ke man kan mare boi ni lang mai thina hianin roi khana tian ka la phota ka chuanga ama hianin chep ta hianin an thu thina atong lampang chu min du sang tewa kan chep no vak ngai lo ni chuan tianin kan ti chak do nga chan chu engkim him han mo thlak thina office kalte na thona tura kalte chuanin chan bazar khona chan mari auto rickshaw dang ka zong le ka chuang le ni hetian than pain cheng som nga kalna hen chuan belbong chuan chu chuanin office chu ka wa thleng ta chan mari ai kan post office ani a oh mel na ya voin chu mel lo thleng lo wangin thot tam vak don lo tiang computer le kon na chabi kala calculator ka phora ton chabi do kana ka da chuanin mouse te ka click a system hi honangai engemani ti no no ngai thina chuanin point of sale te kan honga chuanin social postman ani a hi sana ani a tuna hian dar som le chan ve pel chi ho ban hun la khop me calculator te ka khala chutur lo omri lo wangin tianin engemani ka jek me chuanin hei point of sale back office ani a hilai hianin engkim alu chho kan thian chuan he drawer in almera hianin notebook te ra book te mong hei hi paper del na nia
tian khoi hi no me ma khoi zela chuan hei scale ania ti torom lo ema tian in ka ti chuan hei hi letter scan na ania ti tur a om vak lo wangin post office ania le kha thona ron hlel lo chuan ti tur om vak lo account lo han te KYC lo siam te ania tian in thu kan thua letter pakhat lo ma chuan ni ron sat hian helai eng vek zela engma ka mu thei ngai lo chu wang chuan in na ka thok lo tian bandon a sil te kan chua chuan in bandon la ni lo tiffin ke ya chi hi tian ka da tian chitel lo chuan chokai thei lova chotel lo pon chokai thei lo bo te keng boka a hulu tuk lo na in ka chom thin ni tuilu tuk tian in bathroom a ka sila ka tiffin kha ina sil ngai to lo turin chuan in tian in ban hun nai to a darnga pel to a ho hun kan hak le le ma kan ni ut zela khote po athim tran don to a thin hi a phu om mai hi har to thina chuanin drawer te kan vai ti kanin bekala chuanin an kala office chu chuan cha mari ko na auto ko bala le a tianin kan home ka ei khote po lo thim to thina Chai. kilai hun an thingpui tu em ma gavina tui tak ani vai ho pon tu yan tia vai thingpui ni ma se ma an mani chon vai thingpui ni tian thalo hei ka ho kong ania alo thim to thina vai hanin flash light phone torch light nen kan ka chhongai thina uyan tam em ma chuanin helai hi kan in ka in chu ka lo thleng to a china ka tala kal kha hon lenga ya cha bi ngai khanin ken ka honga ka luta chuanin light te kan on le a hetian avu nga ya a kwa ya ngai chuanin back ka da ka room light te ka ona rong ka tarim ka da ka pen te ka da ka paisa te silkat te ka pheko ka phela ka korte ka phela ke korte moza te rong ka wa in boala ka in le huwa ka sabon te ne chuanin chok kamala chomal ka ti paya chuanin ka chhuma podcast ngai thapa in erong ka bola chuanin pencil te ka da khoma api kang turin tian ka in puacha api che kang ka nga chuanin chaw lo changa a ti ji angranga chuan chokai khama chuanin polythene te ka tiang ka da khoma ka da fela atu ka chame tu tianin ka siama hei sausage ani thil dang ani lawa a perna sada wangin hla taka tang ten ka kanga chuanin computer a games te ka khela tian in to veng takin zala ma chuanin ko oma na a om lo wangin anom hle a diary te ka zia ka voin chunga ka thil ti te ka ngai tu ate mi thu sei te karil ro lo lang te miril ro lo lang te ka karil ro lo lang te chuan light ko fa juice ka ina chuan ka mua ti chuanin kan ni leng hun man chu ti khana lo zo ta ni